chutia nel taka phone a lo betu chu anaw Nathan khania anni pani hi antet lai chuan anin ngei vak lova chak jok ni anin chu ran thina tum khat po an kung fuzil tunge thiam jok ti soin an hanin be china Nathan chu athina rema agon khoina deuh hlaka Alex chuan chu lo du bik haulo na takin a khoi let ve a anin sual chu ni tarang mai chu tiang chuan anin mil vak ngai lova chuan training la turin kum sai chung chu me thei tak angin khodanga anom chuak ve ve a anin biak lo na po a rei to khop mai Nathan chuan kapuin min ron tira continent hotela kanin hungai alo tia kapu mo Nathan awang chuni se kal lo to panga ma se kapu wang ni chuan ka kalangai ni atia phone chu da anau te chuan Alex inge ni ta an lo tia in ne na chun lo vakalula ke chu thil poi mo lo tuk ti tur ka nei lat mai atia sera chuan eng poi mo nge ni ta nangma kan ven che angai lom kan local ve zo ka nge atia ma se Alex chuan mi mal thil ani wangin ama chawakal chu angai thu asoya ti chuan chung me che ho chu in ne na rama chuan uncle to zo ka ni Alex chu hotel lama chuan akal zera hotel chunga balu chuan athok ho chuan thadevin lo dong songa Alex chuan mak ati deuh hlek a chan chu atlang puin musit takin tu po hian an dong song tlang pui sia manei jong chu lo kala kapu ikal na tur hmun chu tin thatakin alo ko hmuwa ti chuan le a chho zera ro man soya chuan avaluta dokana chuan eitur tam tak mai an lo chopa pa upalam to an chung ko veng him thuyền tu Mr. Kid chu lo oma abula chuan Nathan chuan ilo thleng ta mo kan vai mu khat ve tin alo dong songa Nathan chuan sut moi tak hi lo ha training azo to ani nge yang chuan le khongai ka pu chu om ama wang cho local ka ni tin a soitlang hal pop mai Nathan chuan iwam man mo ve ke po ka thlang ve deuh chialom chuan kan te lai chan chin te soila emo I training zong chang te ke chu kum sakai chung khan mei chia min du tu pakhat ma ka tong lo sin tin anui huwa maya Alex chuan chu tiang soina hun ka nei lo engwang nge heta hian kapu chuan min ko atia ni e chutia I hriat chak lat te chuan kapu chuan chung kwa idin hun tur chung chang he ngai to non angai ni atia ani mo chung kwa mo phorna kala le to don emni tin Alex chuan phok deuh tak chuan an zot chianga ma se Nathan chuan a chan main mi pahni an lo lota Mr. Sam le Mr. Ken te khan ni Alex chuan ehe Mr. Ken Mr. Sam nang po nang ma ni mo kan va in mukhat ve tin an belum lama ma se Nathan kha local nain ngatinge in va kon thleng hak ve tin an hmaya chuna kon beng ta sok mai Alex chuan Nathan eng thil nge ni ta tin mak ati hle mai Alex loin rol su heng mi te hian an mo phornan hlen lo ni ti tura kan ti an ti lova amma ne wang hian kan chung ka din mun lo oma kan din thei pha sin tin a han beng non le Alex chuan Nathan khatiang tu kha ni lo chung ko zinga mi ang thawan nia khatianga kut thak tu kha ani hleinem tin alo khap wata ma se Nathan chuan an chunga khongai na kan lan tir zel ta chuan anin thla da don sin tin bena han tum le ma se Alex chuan alo danga Nathan chu anam tu ta top mai medang chuan Nathan chu non kai thovat thunga Alex an nia wang hian ni thi sen zom puite I be don mo atia Alex chuan thi sen zom puya an ni hian New York ka om lai khan an nun na hial chanin huamin min veng him thina sin khati lai zong zong khan nang khongai om ve thi sen zom puite chui sei du zo ke nang ai tho chuan an ni hian ka tan thil an tin nem dai zo atia ani mo ani chuan ibial nu po thi sen zom pui ai ne thang zo ka atita chu vela Mr. Ken chuan eheu Nathan hian Alex chung chang hi a khwek ani mo atita alo ngai dan chuan Nathan hian Alex mu adu chu soi khan an chung ko member zinga an la lu le to don ni tura angaya ma se chu alo ni haulo Nathan hian
Alexa amudu chan chu thil dang dei ni abial nu chu zon chung zom zel se Alex chu chung kwa tangin hlatel tel se adu ne ti a kha thiam tawata Alex chuan chutia Stevie chungchang soita ka chuan Nathan chu ngoi turin tia Stevie chungchang engma khriat nei lo tina changa Nathan chuan ka khelo ni mai thei ma se ka khriat chong chu abial pa ka thei tak ba rol nan hotela te thok thina ram danga inti siak na nei turin azina abial pa chuan kalpui lova ama chau kalpui tu nei ravina oma ti te chung te chu ka khria chu abial pa chu tu nge ni ti po ka khria nangma hi ni tin an hun kal to chu Nathan chuan a sei chuaka Alex chuan chana hantuma ma se Nathan chuan tuna po ibial nu chu zuin hetai oma tero ma se nang hian tu ma hi ingai sak tak tak lo I chung te chu sei lo ibial nu tak tak po ingai sak chuang lo midang ngai sak om takalan hi du tok te atia Alex chuan engei sei om zia chu tuna Stevie chu ka mu pha ka om to a ka nei le theinan thei top ka chu me ka lom atia ani mo voina hem pasala nei dona ti chuan I thei top chui chu tak me mo a han tia Alex chuan ani lo Lindsay la David alom in nei don atia Nathan chuan engma hi I khelo tak tak em mani le o voin hi David le Leona Stevie ti fo kha anin nei ni hi chuan du thlan tur ka piang che ni kapu chuan in min lo tir ngai mai ma se min tiao chan chu thil dang dei ni tuna hian I lo hong hal theya ibial nui kal san chuan kapu chuan ngai dam che in tiam ma se chu tin rawa I lo ho du lo ni chuan engtika ma kan ngai dam to lo mai the che ni atita Alex chu achi ai ta Leona in pasara nei don mo tin a phi te wai maya Mr. Ken chuan Alex ngai to chiang te I chung te thu hi oi phot te I tan thazo kang ani lo chuan chan sin nei to lo mai theinia lo tia Nathan chuan nang ni kha chung ko thila loin ol ve su tin nam son le ya Alex chuan en tin ya ti don tak le Nathan la chuan dak som pania ani nei dona da ka khat ba hun I nei to lo nia idu I than wa ngai alo ti ve chen boka Alex chuan Mr. Ken le Mr. Sam lam chu hoya in mi du sak nei ka khathiam lutuk ma se Stevie tel lo chuan ka hlim don chuang lo poi ka ti khop mai tin pon lama chuan atlan chuak ta zoka Nathan chuan Mr. Ken le Mr. Sam ten hena chuan in ngai dan soi tu ka ti lo cheu chuan lo ngoi mak tuang cheu in chuak ve hal thei atita ti chuan Nathan le an chung ko beng him tu kum upato lam Kate chia chuan nom ta Kate chuan Nathan ti thralutuk kha abial nu chu athlang zok don ti a chiang to lom athia Nathan chuan chu ringot chu kala du tok lo Alex chunga hian enga mo tak thleng se ka du ni atita chuta Kate chuan a that lo chu thleng mai thei bok kalo khria dan chuan Mr. Drake hian a fa te in nei na tu ga hian security thatak tak anei ti hi atia Alex chuan boina pe siam nge nga chung mi te chuan an lo sui sange yang ati boka ma se Nathan Alex chunga thil enga mo tak a thlen chuan Washington ai omlai ni sia nang hi dem I hlo don ania atia tu man ke ni hi min dem don hlei nem Alex chunga thil thalo thlen chuan a soi sa tu Mr. Drake te chung kwa khalo man dem don ke ni te chu kan filim wang atita Alex chuan taxi man mai tu kam mulo wangin abula motor pakhata chuan a luta min kha thiam te kam han molo tok tin cha bi chu saka ti chuan David tin lampang chu apanta David tin kota chuan Nelly Khan pancake kha alo zuak le a voin chu million in nei ni wangin mitam takan local don ti a khia abe se angai in mitam tak hausa tak mai an lo pung khoma khalpo ain khal le anwa to ni chuti lai tak chuan mi te chuan so le an lo thlenge an tia David le Leona chu mo thua moi tak nen ka tong chuan an lo chuaka anin nei na tur hun chu ke nan pan pheya mi te chuan thla lo la sup mai an en du hlom khop maya ti chuan anin nei na mun tur hol chuan pan phei zela chuti lai chuan neli po khan customer langa lai khop mai an bor deuh lai maya nakin deuh chuan voi le khata ka pakhat chu chak em mai hian a kan tlana kotlaya chuan a break chu kap tur mai
cái đeo tuốc mày à chú làm chú hồi lộ thấy bọn này đâu nè đi chuan nghe người ta thì nó hơi phê vất à chung ở trong chuan man mỏ takin Alex chú còn chua cả in chung là mà chuan là làm luôn nga là Alexa này kha nghe hết ta còn tì về đón tin nè đi chuan Alexa cần là làm bằng số pan phê ha vất à anh mới gọi pa khát nè là chuan nó bởi bởi chung số bằng số thì bốc cả police chuan Alex chuan lâu đăng pu Alex cần lăng thấy tổ lâu in nè na zo ma zo lu kam phal tổ lâu thì police chuan Alex tu nghe ni an khria da wangin hoi hom takin an bia ma se neli khalo thlenga nunglama tang chuan police officer Alex hi tu nghe ni in khriat kha bonai ram choi moi na dong tu ani kha hetia in lo dang tlat ani chuan bonai lal chuan khria se athina kem vio don ania in chunga eng thila mo tak chu ati du nge yang ti ya a soita ka chuan police officer chuan lun me ko se ama chau hi chu kan khria chian an tho lom atita Alex chuan kalome tin man mo takin alu zuya anin nei na tu mun tak alu ma che chuan rai dor in sual thiam tak kha alo lang ta thiampa lu kampal to lo alo tia medang ho nan chuan an kon din hwal tak khap mai kan thu sei chi khriam tu ma alu thei to lo ani do chuan ina hleang hoilet la le ha ro le an tia chuta anung lama tang chuan anaw mei chia pali te khan lo kala kan master ka tianga tong khum kha kan ran ti lo ani an lo ti ve ta chuta avai dor le thlen te chuan toya ma tak chuan na an tok phata ngai ni don hi tin selin le midang pathum te chu an va pan na ya anin sual chu ni tarang mai ma se mak tak mai Alexa naw selin te chuan chung security ho chu eng tin emo an ne thei tatlat maya ato pa chuan an chak zok tatlat mai chuta neli kha eng tin emo lo thleng ve theya neli chu zora ompuinu kha ani ti hrein Alex naw te chuan khoile halan hantuma Alex chuan ato Georgina chu thito chuan ke mai hin master ka ni to bok chu wangin neli hi zora ompuinu ani thuna wangin tu man in khoi thiang lo helai hian ti tu nei local ka nia boina dang chok chuak suang cheu in zawa hian in tran ho ngai zo ka ni atia anaw te chuan ole isayang chuan le antita me than khat chuan chutia me chepali na security thatak tak mai an han khoi tlu mai chu makan tia an lo en hau lom mai boka Alex chu chung lama chuan alut phei zela ma se Damien le anaw te ve thung kha an ron theng ve ta nang kha dingla alu thei to lo an lo te le Alex chuan melo dang su ka luangai ti na awa chu vele anaw te kha an ron tlan phei ve nga la neli po chu a ron phei ve a chung mi tam zok a mai in sual thiam mel zok dai tanen chuan an hanin be le ta khria neli po chu mi pathan kha tho chu lo khoi fu ve bok Alex po chuan a in sual pui ve boka rai lo te chungin an hne le ta mai ava mak ngai em heng mei chia te hian security tha an thlan khom an hne vek nia ti in pon lama mitlem te lo om ho chuan makan ti khop mai an hoi hau mai Alex chuan sana chu ena dak som pani a trap to in nei program man tran trap to ti khia man ho ngai ni chu ti lai chuan rik kha on thleng ve le Alex chu on be le Damien po chu on tho le ma se Damien chu ang khoina deuh to wangin a che thei vak lova Alex chuan rik chu al samje tin banglama chu na the phei thoka Damien chu na ke alo chela Alex chu na maya pet le popa hetiang min ti boy zel chuan hun kan nei don lo tin in ne na lam chu kala han tum le ma se midang chuan theilavin Alex chu an ron chel bet le ma se hnung lama tong chuan anaw te chuan an soma lo thamin chuat an pai thut la thok mai chuta Alex chuan ti khan lo da hang chu ke chuang ka pui man to lo chu tin in ne na mun lampang chu apan cha zela ole hol chunga chuan Leona chu apa Marvel chuan David an hena alo fuai me ka David chuan Leona chu lo kaya pastor ma chuan adin puita pastor chuan mangai na chung chang le nu palim takan ni theina tu apoi mo ati te a soi thuaka te chuan to cham ngai te an cham zon hu chuan pastor chuan ole tuna chuan mo pain mo nu fop thei toang
han ti chia ma se chuta chia chuan Alex chuan hnunglam atangin fop su a thei do te na lo auta midang ho chuan Alex chuan enter thup mai chuta devel khalo ding chuakin Alex lo thang ve ta mo hei thutna lo ole lo thu ve ole ilat lai lo ve tin pa ngai ta lo chon chu tuma ma se Jason chuan David ten ne na ti boi tu kan lo kala ne mo chuak leng hal ro lo ti ya David po chuan ma ka ti khop mai security da that te reng nen engtin nge lo lu tlang thei zo amakani chuta rang zatin kanu pui nei ni a khang hi chuan min ron ti boi khang lo sin male hei hi ka in ania ka compound chung ani hi helai mun atang hian chuak ngal watang che atita ma se Alex chuan thil dang angai to thelo Leona David hi in ei don tak tak mo tin a vazota ma se Leona chuna chan main Mr. Cliff local te le he pa hi van hot chuak mai te ma se in nei kan la zo lo te wangin thagom mang lo la pon lama in sin fel zo don ne o atia ti chuan Mr. Cliff chu lo thawa thiampa in nei na mun ani hi boina siam lovin chuak zo ang miang pon lama boina chui du chuan kan siam don nia atia ma se Alex hi chu ti mai in akal don hau lo David chuan Mr. Cliff atu lang ang chu heta hian ti ngal mai ro atita chuta anung tol dewa voida khata Alex chuan khik ta pop mai achirang lu tuka to ma anin ring han lo Alex po chu aloin dang man lo deuh trap ain dang man khamani apai deuh khat khat maya chuta avoi ni na no om zona chuna kon nek le popa ma se ton tum chu ain ring han ve deuh alo boma Mr. Cliff chuan a hell hey chu rawin nang ani don lo top mai midang chu ko voi khat khoinan tlu hal thina hey chu azia dewe tin ai tum ko zok chon han ve le ta than thana chutia anin sual tan ta ka chuan a chunga om ho zong zong chu an ra ka an chuak ta sap sap mai bo ka heng zo vek to mai mi pani in sual mek chuan ang khoi fu ve palang ti an lau te pon mai thei Mr. Cliff chuan han nek le papa Alex chuan lo bumin bang chu an nek ke chok mai a ko chu lo thi ta tuam tuama heo nawa ren ai nang chu i be tlak don hle mai tin a han ve le ta than thana chuta ai rang chuan a om zona chuna khik le poppa Alex chu lo in dang tho ma se a personal tukha banglama a in so pheidot maya chu ve la Cliff chuan a ron nek chil ta pop maya Alex chu a in dang thei kham phama ma se he ti rangot chuan a in dan sen lo hun om don ti dan tharang ai tu angai ani lo chuan a hne don lo chuta om huna an hanin siam ram le a Alex chuan a thil zir te ngai tua a khe chuak ta kan bei pui te chu an chak lu tuk chuan lo in dang mai la an tha chak lu tuk khan min ne le tho wangin an tha chak na tak mai kha an ma ni khoi let nan man thiam angai ni ani lo chuan kan lo in dan ringot chuan kan in dan na lai piang kha an don tho ti a khe chuaka amma aya rel ko pe zok chuan Alex chuan posi a han la a hanin siam ram ve la ta van maya Alex chuan a be pui pa tha chu man le ta ngai ni ti khe chung chuan uluk tak chuan a hanin siam rama i chak viau mo ka tia ma se ka rin ang ni tlat lo khai khan ila be na sadangai don ani hi tin Alex chuan Cliff chu a han ti thin ram te te a Cliff chuan a tha nei zong chuan a ron nek le a Alex chuan a ban chu man fuwa an nek na force mang vel chuan a ban bul chu po dok zok mai atuma ma se chu ti mai na ol sam lo ati sual vai chuan a kut tum chu a het lo langa ama zok chu a tlu top thei ma se Cliff po chuan ol sam takin an nek fu thei bik chuang lova chutia a thlona a ban a vei fuwa ta ka chuan tlemin a tha alo zoi dewa a chirang em po chu a rang lo tel a to pa chuan a khabea nek atum chi mai chu Alex chuan fu tak mai hian a kut chu aman fuwa a in herpa malama chuan a kut chu a pot phei pop maya Cliff chu malam a bo thlangop ta bang chu a bo phei rot maya khatiang tektik khat Cliff chuan entin nge thiam jok alano pan nen khatiang tektik thiam tur chuan tlema kum upalam deu rel ho chi ai lo tak ni ngai sin tin makati em maya chet alak le ma chuan Alex chuan thut thleng le cheka mu ang chuan alo tho le ma in tin avom phei ta pop mai Cliff chuan tho tum viau ma se tha anei ta lo azal tarang mai
midang then khat lo lom te chuan an rama kung futhiam ber mai chu tlangwal ano pang tak mai na akhoi tlong mai ti an mu chuan an oi thelo zo ani kutan lo beng hiala ma se Alex chuan chulam chu angai sakman lo Leona lama chuan avakal hnaya David chuan engma tingam lo lau tak mai chuan alo ena Alex chuan aron pan hnai zela Alex chu en pa kan chung chuan lau thong em mai in an hnung tola Leona chuan I tha em ti na ron ngai vena ma se David chuan khodang a hoingam si lova Alex en pa chuan an hnung tol zela Leona chuan David ngai sak tak maya han boy pui vel Alex na mu chuan lem chuan atim le deuh police an lo thleng hala Cliff achak lo chia khan David telam hian police an ko hala Alex chu anon man theina an ti ni police te hian tham lok sa vek towa atul chuan Alex chu ka phlum turin an ti ni officer local chuan hey buena siam tu ini rang talom male nang ma bok lo om le a police station lama khoi cheila engtin nge in soi viang o ka khelawa ma sen soi fiana chu poimo berlo achan chu heta po hian kan ching fel hal vek theitlat tin asilai chu ala Alex chu atinta anaute ho po chuan antina chu vela Lindsay khalo thlana Alex ma chuan alo dinga khonga in kap su aron tia apa chuan Lindsay engthil ngai ti ta ka tia Lindsay chuan khonga in kap su se buena siam to lowang ti nangen saka police chuan apoi ka ti khop mai chu ka ti theilo tin uluk le zual chuan an hantina Lindsay chuan Alex chu akwa kap su tin a hli atlat maya chutia aku atlat chuan ang ka lo be se ni ma se Alex chuan Lindsay chuan nam son ta dog mai Lindsay chuan a khathiam lo hum hi matum kha ni sia Alex chuan nang hi do ti seimo David nanin nei tu rangin ni oma tukina ka lo phone che po khan eng mai sei lova ma se hei Leona zo ka lo nia do tin nin bum mo tin lung oi lo khop maya Lindsay chuan a kon ku alea an ka hlau sia khongai min ngai dam la dot ka soi wangin min la khem do nia ma se tun na chung ka ven him che ngai khongai in ka ven him che ram ti ro atia Alex chuan a lo du lo anam son lea chu vele Leona pen le khabu kha chuata atlata khau mai hei hi pon lammi mu an phal lo apaina akhuma da thatlat tura ati khani chu Alexan a han mu chi amai chu he thil hi nangma ta kha he thili nei lai po hi kala khia nangma ta kha ni hi tin Leona lam chu a hoya Leona chu local hnaya pen le khabula pa chuan ka u hian trampui che tuma ma se heti hian moi lo ti don tin Leona chu alung oi lo ni ti khriat ngal thei chu ta David chu lo thawin police hon hena chuan ingein la nga tiwat ta cheu atia khaile in rangang le tin silai chuan an tin le chu ta silai chu khita pop mai midang ho chuan mai mi chinga an beng an hupa silai thom akai nu chuan police le security ho kha an lo tlu vek maya an taksa silai mu lu na te chu an lo doma a thi deuh nuai mai Alex ro hliam engma nei levin alading ran maya engthil nge thleng ta le pon lam tang chuan Mr. Ken le Mr. Sam te khan an nau ten ron khwei lu ta Alex khain nei na hmuna akalani tin khriat vele Mr. Ken te chuan an nau ten som khoma thil poya thlen ta ken tin an ron kal ve chu ni in ron tlai deuh hlek se chu Alex chu thim man nge yang a hun ta kan lo thleng ani police officer chuan Mr. Ken nang ni mo inge ni ta tin a phok ta khop mai Mr. Ken la chuan Alex chu anga event view mai le hala a hliam anaim ti te an han en sak zungzunga chuta Mr. Ken chuan tunge thain tumi khreula chu bok khopin ngai damin tin nga lang mole atia police chuan Mr. Ken tunge hepa hi atin lau thong tak chuan zot lia ma se Alex ni da dik tak chu soi chu alagim khilo chuti lai tak chuan Mr. Ken i soi chu lo ka be sei tin pona tang chuan Nathan chu alo luta an hunga chuan a bodyguard Mr. Kate khan alo zui ve boka Alex chu chung kwa tanga en san alani wangin ani na chu public a soi chu alagim lo ni Nathan chu alo kal nai zela nangni ho hi in tlai trap thin tin Mr. Ken chu han beng phota chuta mi te chuan makan ti hle mai Mr. Ken an ngai san beng ngam tu chu tu tak niang mo Alex lam chu hoi lea
chuan nang po ilo la thilo mo nang hi chu van nei ve thrin ngot mai ti le Lindsay la Leona lam chu hoi le oh hey ibiam no chuan pasala nei don tak tak ani mo chuan i vati buai veka hete chung hian i zui zel don em ni adu to lo che ni hi a chian te lul nen atia Alex chuan han chan le ta chak viawa ma se tuna hian Leona khriat na nei le tiang theina hun rem chang a oma wang chuan chu chu bo pel adu lova engma thleng lowang mai chuan Leona lam chu va pan nai le ente kha pen kha apoi mo ji khrem thil pe ka ni kha inui na pek chen ni kha chuan ni ming po hi Leona ni lova Stevie ni David hi imangai ni lo imangai thin chu ke ma hi ka ni tina soya Leona chuan oi tur nge nia oi lo tur po kha thiam che lova angai to let ngia la David chok chu kha chuak thei miswala ka chan tu te tuya niman tumla ya chan tu le midang dang amamo hun takalo zel chu David khan itlat David la chu hlau takin engma suingam lovin a boxi Alex chuan akuta peya kabula lokalla Leona iniamo Stevie iniamo iming chu apoimo berlova ma se ka kianga i mangai ni atia entin nge ni don le Leona chu buai vek mai Leona chu ro tong chuak ta khonga in milo ti buai to su kami mangai chu David hi ni ichak zia le thiri ti thei zia po ka khialom ma se min ti lui thei chuang lawang David hi ka mangaya pasara tan po nei ka du min kal san la hey nei na hi ti puitlin ka du ni atita chu vele Alex chu athin chu vi sok ang mai hian aron thip thu ta vot maya chu tiang thu chu Leona hian a soi chua a be seilo David hian a bum kwalin athin lunga ne sakti chu kha tho ma se aka tang nei maya mi padang a mangai thu a soi ani ti a khiat chuan ngai thla ka khriom mati khop mai a bing moya a khom hu te chu kan thim deuh kup hian a khia nunglama chuan a on dewa a thu ta nok mai ngatinge hetiang hi ka chunga thlen Stevie kha chuan min mangai thuina sin tin zoi te chuan a soi ta sapa a taksa lo chaw bok nen chuta Leona chu en lea iti tak tak mo ti na zot lea Leona chuan Alexa rolonal tuk mel chu huma se ani tan chuan a khriat ngai lo mi khang hlak khani miawa min kha thiam don nia Stevie ti chu kan itlat lo min kalsan to zo ko atita Alex chuan engma soi to lem lova amit po khap lem lo amit tu chu lo luang thazung zunga noi lama mela amit tu chu chuata afak thafaf papa chuat chu mu phe roi mai min du to lo amangai kha kani to lo tin amale ma chu ain khilta chuta anaute me chepali khana no be pui hala pu Alex triam tin an kon kai thowa Mr. Ken chuan chu muin poiti vio ma se heti hian a thinlung hian Stevie chu to lo ani ti pom lo se chung kwa kon let le se amo phokna te chu kon hlen chuak le se adu zo ka wangin a hlim ro phian zo ka ni Mr. Ken chuan Alex entin nge ni zel don ti na vazota Alex chu a mela be se na engma to lo ani ti khiat khop mai Leona lam chu hoya kalom pui khop mai che hlim takin inin nei don nia atia chuta nei thana lam chu pan haya kapu chuan ka thutluk na khaidu ni ti go hei hi ka thutluk na chu ni Stevie chu ka zong don to lo ka be dong to atita Nathan chuan Alex ngai to chiang te ti khani be dong mai don em ni hei le chen nikal to wa hei le chen ni tuak to wa i be dong mai don mo tin azot non le Alex chuan a mit tu chu hula ani chu me khing dang dai ni to lom Stevie kha chu to lo a mangai taka tong to bok hlim takin se anuna ka lang to lo wanga atan nin ka ni to lo wanga ti chuan ke po ka mo phokna hlen turin ka hole a thazo ka ni atita Nathan chuan ani thelo chu te mai na tok tur ni lo ka puyang che local te ti na ka ya Nathan tan chuan alomum lo ni a chan chu Alexa kon le ni chuan Alexa chu a thu be ga kon tong le dona Alex chuan tum buai du su ka du to lo tuna chuan in ho ka du to atita chu vela Mr. Ken chuan a kon chi bai fata puem bros du thanna dikin mangta kalom pui che ambros chung kuwa kan lo lom le che atia
Mr. Sam po chuan alo chi baya kalom pui lutuk che a ron ti ve ngal bok police officer chuan engtin mo Ambrose chung ko zinga mi mo alo tia a khur ta ngai dam dir tuma na semester ken chuan a hun lo tuna chun ron ti boisu atia ma se police chuan midang ho po chu thu pha kan choi ngai ni kan ti dik lo ni tin anaw tele aka liam ho po chuan election hena chu ngai dam dir ran ta in nei na local than khat te po chuan le ama election husit tu te po khan ngai dam dir ta liam maya ma se mi pakhat ngai dam la dil velo oma chu David khani David chu ngai dam dil turin antia ani lo chuan an sum don na zong ti chi thei tu ani ti thu te an soya David chuan du thlan tur dang nei lowa Leona mulai chuan Alexa ma chona thing thita khongai min ngai dam don nia Cliff khanang ma that turin ka roya ma se lo ne hlawa chuan heng police ho po hi chu tiang thavin ka ti dik lo ani ingai dam na ka nge ne atita Leona chuan chu muin David he pasal tuwa angai nget lo to khania chu po a chan bega chuan ama chan him tu thil ti theile o pui tak khania aswang tu na mi pa a himna engma hlaulowa abula ngai ngam taka om theina mi pa khani na khria ma se tuna tak hi chuan chu ami pathamon pui em chuan midang ma hlau takin ngai dam dil me ka ni a kha thiam theilo makati ni chuta Alex chuan thoro atia amita chune en wangwanga Leona hi inupui ni dona lim takin siamang che ilo ti lungai ni vai chuan veon la let liang atia David chuan ole kapu kalo khriang atita atop nan Leona mela chuan khriat thiam lo na le makti na mel alo lang chuaka Alex chuan ava ena ma se le lama hoi le vat Mr. Sam tenan chuan pon lama chuan anin zui chuak ta chuta an chua pa chuan Mr. Ken chuan helaya thil thleng hi pon lama achuak to tu ani lova pon lama achuak ani vai chuan a soi dak tu piang kan ron thuk chuak zerang tin anni po chun chuak vela ta ni ma se nei then chu lungo oi theilo Leona hena chuan engthil ngai ti tak nangma hmangai em tu siam be dong mo tin Leona chu ko ka he pa hian te he hi moi du chu ani hian ni tan engthil ma ti lo ven po veng him theilo che ti chian em kha Alexa ain ani hi thlang jok mo te nei then chuan Leona chu a han hawa ka khidang che tuna ka an khum chiang hian Alexa bula khan an khum ta chela min nek na gai tong tuna hei ibial pa ve hi ante engtin ma min ti ngam lo hi nangma veng him tlat tu ni ngai kha ama hi ni lo ti kha chuak te khapa kha chu Alexa khalom atilea mitam jok chuan Alexa tan thon hem ngai takin chung chu a soi emon ti mai thei masani than hi chuan Alexa chung ko member zinga alo le kha du lova ain ti thu ve theina zong chu Alexa chuan ati top vek don ti khia Alexa chu zong khom tu ani si wangin thilati thei em ani Leona la a hoi a ho maya tu thu sei bang nge zom tur po a kha thiam lova Nathan chuan nang nu hian ang kimiti chevek don ani hi nang wang hin ka chevek don ti in a ngonga chuan a rekta chu vele Kate Khan lo thel wata Nathan thlaro Alexan Beidon san ma se i khoina thia phal ka ring chuang lo ni i khoina chuan Alex ti thin ram zual mai alo tia Nathan chuan ala thla theilo a thin ram lu tuk chu a rek hlum mai don hena langa Kate chuan nungdama ala om hi tha nakina man ro tha ta kalani jok don sin tla phut de buena kan nga tok to vio khoi hi lo ti lea Nathan chuin sum kham a thla ta kham ani Leona chu thi trap ani bawak mo tak chuan a thol hoi loi maya Nathan chuan a tha kein sum khoyang ma se hen do na hin chak jok kani don tho atia ti chuan an chuak veta Nathan a kal nu chuan midang ho chuan engthil nge ti tu kan khailova engkim chu buai zo vek in nei ni po chu postpone hui mai angai David pala chu thinarim em maya an kal liam nu chuan ain ho sa thak lea fa palak tlak lo lu tuk khatiang em an nep khan lan ngai theineng min ti zak lu tuk tin rom lama chuna khwai ru so sawa a haw le khia David chuan nangpo eng mai ti ngam lo kha kapa Ambrose chung ko chu engtiang taka lian nge a hantia apa chuan
an sum don na zong hi an manin nuai vek alom tin alu chu dom vong vong mai David Leona hi lamut pui lo la ka du ni atita enga in nei to ang tho lom kan ni atia ani ringot lo Alex Khan Beidon san ma se atan mi hlu takani ti a hai theilo a kon let le thut thei chu tai lo mut pui to ni chuan kan chung ko chunga hian thinrem thut ta se entin nge niang atia David chuan adika ti boxi a thinrem tok chu a check lok maya pon lama chuan pumar vel kha lo kala Leona Alex Khan University zong lai ve mai ti mo ko tia tunge mo lo ni che le ti in thil khatiam lo tak chuan a lo zot ve a ma se an chang lem lo Lindsay chuan Alex Khan min holen lawang a ti mo mai chu hlawani chuta Marvel chuan he pen hi keng suak su ka ti kha a thalo ti na a haw le a kapa inge thatlo na tin han zota midang inam hu ve vak kha thalo lom van doina thleng thei ti chawina chang nei than ve thung kha chu hotel lama le le to a zan re tui taka e ya ma se a e tui thei haw lo zana chuan nula panga ko wa hlim tumin thei to pin chung nula ten an chuan hunan mang hawa ma se hlim thei chuang mi lo chuta an hlo ti te pe a chuak teu athia an chuan hu chuan nei than chu agil ko ha la tok chu adam thei thlot lo wa chuta kong kan lo ki ka tunge ni ti na ve an chianga an mel khret ngai lo ni kapu kolen ka nia Alex classmate ka nia tia han soita ka chuan kong ka chu hon saka i khia du tu information ka nei nia ati nei then chuan hun ka nei tamlo nia soivat ro atia chuta Alex chuan university ta na poisa donate te chu soi chuak ta lok in chung poisa chu khoi tanga nei nge tin abenga ver ta zar mai ka khabik lo me che pakhatin Alex mingin adonate tin an soya thudik tu man kan khelo atilia nei then chuan chuno chu zon chuangai ni chu athia ni hu chuan Alex po chu New Year lama thlok le wang mai naute pali le neli hena chuan achan chin chu chiang takena soya ma se anni chon zui zer an du thon soi wangin Alex chuan abula akal tir ve ta zela chulowa zora hena khan neli bi khi chu enkol chunjom turin loin tiam ve bok nen airport a chuan nei then chuan kan chung koi ron le don ta ma se amang khani to lo nia o thil tam tak dang lam ve to nia chuan henu hi tunge ti neli chu ko ka midang ho hi chuan mel po azia veu hi hei chu i chhial hoem ni o chhial ho da chu kan nga tok to veu sin le a han tia neli chu athina sajak mai ma se nei then chu Alex unau pa ni ti a khria ta wang chawin a in sum khramani nei thanan chu tia neli an fiam chu Alex chuan lo chan wata enga mangai su o tin adanga chuan a kuwa nei than ka thren te hi chu an omin om tir la thain ka khia an na loin rol suang che atia ani lei thu chu oi lo tai la ti na changa ani chuan i chak lawang atia ani mo e khai in sual thiam ta deu ne mo nia in nei na huna imi khoi tluk pa chan chin te kha chu ka lo khia ma se min khoi ve vai chuan kan chung ten an du don mi lo nia an how don che nia tin anuya Alex chuan Nathan poma chuan zoite in a han neka zoite a neka te lo chuan a pum chung chu a fan rai maya Nathan chuan kha khai nge om zia ana phian le nga la tia Alex chuan ka soi to kha ka thian te chung chang hi soi to lo la kha ka wang ne ngani kha atia Nathan chuan a chang zui ngam talem lova a thalom ati veta Mr. Ken chuan a ron zui ve zena ani hi chu an chung ko thil tia telve phato khopin atlang nel to ni Alex pu Lincoln ba day ani dona chumi tan chuan an ho khom ani pa pakhat boka nin hi khat kal ta khan Nathan hian Colin kha an huaya thok turin alo waya alam han tong kai thei a be se wangin ole Nathan chuan Mr. Ken an hena chuan Alex min ti dang khri khem chung kwa chu kutin thak oi lo an ti sia ma se ka puma min nekania atia Mr. Ken chuan nia ka mulom ma sinang ma ni zirlo ma sa lom atia kapu hena ka sei chuan a chak lo via wang an tia ka ring che lo ipu hian ni mi zia hi kha chianga i thiam lo ma sak ani ti a khiat phei chuan a tran ho lo wang che atia nie Nathan hi chu tu manan tran lem lo wa
ama hian an zing lo ve em bok ani kolen po khan apu thar Nathan chu akhathiam lova a hlau de ka ami zia phakak le sual tak chu Alex chuan akhachiang em mai puwa ti chuan Alex le anau te chuan tu helicopter lo thlenga an chuanga Alex chuan leilam en wanga nadi chuan ingai to ka khriania liana khani am lovang chumo akan tia nilove kamalam hun tu ka ngai tu azok mole atia ole ni chu chuan in chung ko hi hetiang em hian in ro pu yang ti kalo ngai tu ngai me lo tin anuya tuna hian apu birthday lom turin apu om na lampang pan me kani anom na mun takhi mun thuko tak mai nia helicopter po hinda kar sari zat thang angaya amun anvatlen chuan Alex chuan zanin chu kan chaw tlangin ka khoya chu wangin kan mu manga naktok khun nuam tak kan man theinan mutam kan mamo atia an omna tu rom te chu ako mu nu chuan neli chu in bol faya mutu rin in siama ma se sela te pali te kha mut an la tum lo khop mai Alex an mutu rin min ti kha ti neli chuan asoya idu chuan lo mu mai ro ke ni chuan mut hun bi kan neya chu chu kan bo pel thei lo an tia neli chuan a tha lom tin khuma chuan amuta rai do te chungin amu hil ta ve maya chu vele Alexa roma chuan an vakala Alex kan lo ma sa sang che an tia Alex chuan ole tin taksa chu a me tira atron tir kha chuan hetia ma sa san tum hian Alex khan adu lo deuh thina a chan chu thil dang engemone na in kung kai nia a khriat wangani ma se an master tana an thil ti thun ve pa ngai ni ti a khriat nu chuan Alex chuan a taksa chu a me tir ta thina tui taka amut theinan le ma taka amut hilwat theinan chu chuan a pui zo kani tuna po kai lo te chungin amuta chuaka amu hira ma se mo manga chuan Stevie kha amu ni mana a kon tong waya achang le Leona atia achang le Stevie atithul min kal san su te tia Luna chuan o abeiton san te mo ka tia ma se athin lunga chuan ala om angani don hi atia Selin chuan ka khongai ngot mai han pui theidan kan nei boxi lo atia sela chuan hetiang hi chu hun chawin a thoi dam thei hun aliam zelanga azia ve hlek hlek mayang atia ti chuan Alex chu puan an sin tira light an offa an chua santa chuti lai chuan Nathan chuan anu le pa te chu amu ve me ka Nathan pa chu mauka sania kumsari hnuwa an voi ne in mu na vel ani mai thei anin mu khat khop mai Nathan hian a training a pal tlang vek towa ma se ani lo zongin a thok tlat maya chapo na le thei ve reu ne in khriat na anei pha apa po hi za lem lo apa chuan Alex ro le to ti glo khia lo let lok don lo ti mo ka tia ipu du sakna chang turin thei to pi chhualo chuan Alex zo khi adu sakani ti khriat vek kha atia chuta Nathan chuan ko om dan tur min khil po ka ngai chi lo Alex te chu kapu chuan adu sakani ma na ma se ani lo ho le awang hian ka din mun atlan hiam don ho lo ngai changula lo hle hle me ro atia Nathan hi atet lai kha chuan tumro na le tai mak na kha ama hian thina ma se tuna chuan ami zia dang ta vek mai atum chu ala ro tho tai mak pola tai ma se midang ngai sakna ata chamta kumsori a training chung khan tu ma ngai sak tu nei lawangin ain khoya chu wangin tu ma angai sak tu tabik lo ni Marcus chuan Nathan khatiang khama ni pa te chandan tu kan ni leinem a han tia chuta anu pui chuan ro chan wata a Marcus in beng dai te Nathan hi chu au pa ve towa akova mo phona tam taka om ve towa akova mo phona tam taka om ve towa aril ko te po a ha ve ni ma na atia kanu engtik nge Alexanu le pa tan lo chen ve don kha in azota a ka khre chia lo ma sen soidan chuan nak tu ka anti ipu birthday party tran ma te chuan on chen ve om tak ti na changa anu hi chuan tlemin a bethiam dewa apa nen hi chuan anin be fu le thei do ni Nathan chuan anu le pa te chu lo thleng te se nak tu ka hian Alexani na dik tak ka tak lang don alom
ti chuan kapu chuan ala du sak zerem kan enang chu athia anu chuan enge chu om zia a han tia nak tu lo thleng se in khave mayang engkim ro man na ka siam sa vek to athia atu lo nei chuan an chung ko member chu an kal khom tanta atlang puin an chung ko zinga mi deuh vek an nia mi khang an omani poin Mr. Kena anga mi poi mo tak an niang ti chuan le Alex Ambrose lo ho to tin an zinga pakhat chuan han puang lo lawa chu vele Alex idam thin mo ilo ho ta mo tin an chung da chuan an ron chi bai liama kum sarai chung ngai sak tu mu mal nei lovin alo om tua tuna chuan a training a zo to boka Alex chuan ngai sak tu tam taka nei to ni Justin khalo kalin Alex iwangai om ve ti na kan kwa Stevie zong to lo tu ka thutluk nei siam hi poi ka ti pui khop mai che lu than tur dang om si dawa engpon ni se chung ko zingai do de le hi kalom pui che ni a han tia chuta an bula mai che pali do om te chu amwa heu in zinga pakhatal hi chu Alex bial nu in niang mo ti na nuya selien chuan nilove ke ni chu a thian tha te kan ni e tin Alex san soi tu ga ti ang chuan an soi maya Justin chuan oi lo deuh tak chung chuan kau nau pa po imizia dang lam chho ve ta hle mai ti na nuya sti lai tak chuan an chung ko en gol tu mark khalo kala Alex kanin mu ve theita mo tin alo kwa mark hi Alex adu sak tu ni bok an hlim lai khop maya chuta pi florai ten lo thlenge ti thom alo ya Alex chuan kanu kapa ti na vapan na ya flora chuan ka fapa ti na kwa Alex pa po chuan a fapa chu kwa an mitui atla tre pani kum sarai nuwa an pathuma anin hu khom voi khatna ani hialang idang ho po chuan an lom pui khop mai nakin deuh chuan Marcus te chung kwa po an lo thleng ve le ta Nathan le anu le pa te chu an ron lut ve a Nathan hi Alex ang deuh thawa kum sarai training zo ve to tho ani kan ti to kha apuling kon hian Nathan hi adu sak viawa mo phona sang tak taka pe a Alexa omlo chung khan sanvo pui mo tak alo pe a thil ati thei viau to bok an chung ko hi anin hu khom zen lawa heti ang hun hi in hu khom na chance te po ani ve a chung ko tren khat poi mo vak lo tam phei chuan tle ma poi mo te phei chu an tri du tu khapin anin ka hi ala ve thei thowa chung zinga chuan nei then hi chu in tilal chi nia nel tu po nei tlema Justin po hian Nathan a hmu chuan atuin lai chu a phu deuh chuaya Nathan mo atia neli chuan ngatinge lo te vata so pa so kan tet lai tong to in mi hmu sita chinga chung te bula fel om takin lana ching si kanin mil ngai lo tin soya chuta Nathan chu lo kal hnaya Alex nang po ilo om to ne mo chuan hei chia lo le inaw te po an lo tel thei ni mo tin neli le sedin te pali chu ai na neli chuan chia lo kan ni lo a thian te kan ni hi a han tia Nathan chuan nui chungin a thian te a thian han ti ta ka chuan ke po Washington atangin thian pakhat ka nei thangalom in khriat zong ani ngamo tin Colin chu lo lut turin a huya a lo lut che chu midang ho chuan an lo en thap mai tu tak chu niang mo chung ko zinga mi ni hau si lawa Colin lo lan chuan Alex po chu phudeu zok mai Colin hian apoi sa donate te kha a kha chiang sia a soi chu vai chuan ama le anu chuan buan an tok don in soi fian na tok tam tak om don chuan ka thiam pa hi in lo welcome ve don nia tin Alex lam chu hoya Alex chuan Colin i local ve ni mo tin a han chi pe ve lop lopa ma se rok tak chuan lo thon nei na khatani engwang nge nei than hian Colin hi hei thleng alo huai le o a chan chu pakhat chu om thei Alex atimol pho tur ba kin ani lawang Alex le Colin hi thian than ni ngai box si lawa chu soi lo Colin hian Alex hi a ho mai box si Alex pa chuan Flora le Alex mela han chuan thil dik lo omani ti a kha thei boka Nathan chuan Colin chu a thut na tu ko hwa ti chuan an pu berling kon lo thlan hun chun ngak tlang ta Gillian Alex pa nia chu chuan Alex le Flora chu ko phanga enge thil dik lo om ti na zot ta zep chi ani nan khelova Flora chuan thodi ka soita Alex poisa pek thu le atom pui thu te chu hriatin a thinarim ta viu mai
ngắt tiếng nghe chung chú mình còn mất sặc lỗ mình còn mất sặc viên ngắt tiếng nghe chú tiếng chuyên lỗ tỷ để tin alu chú đom vòng vòng mày à Flora chuan ô kan ron chu chuan ni phaldon si lo lom Alexa nun khoi om lo tu kha kam huzel thei to lein em tin asoya ani ni ni zo to eng po thengse ke man kam chon mayang tin Alex chuan a ron soya chu ti lai chuan Lincoln an chung ko ho tu ber po so theng ta alo lu ta midong ho chon za takin chibai an lo bu ka an ngoi thopa ma se Mr. Ken le Mr. Mark te chuan Alexa te chu an mela thil dik lo omani ti an kha theya nei thana kon huai ko len khan boina siam mayang ti tepo an ring ve deu khaile Lincoln chuan a chung ko te chu chibai han bu ka chuta present an ron ken ang te chu an ron petran det ta chung ko member kan tam ve to a present in pek chung rangot po hi adu oi thrin khom bai ma sen chung ko kalphung ania present pelo big ni tu man an du lo kulin ko na laka mak mu that du vek an ni heti lai me khian David chuan anu pui nei tur po amu ta cheng thei to lo tuna chuan Alex kha Ambrose chung kwa me ni ti a khatwa a thla muang thei lo engti ka mo chuan a ron let le a ring tata Leona nei po a phung lo zo vek thamuang takin om thei mi lo mai chu wangin in nei lam bo wak po a om to khui lo chu ti lai chuan Leona chu alamut pui box si lo chu chuan ati khoi om le zwala vei khatal chu mut pui to se azia de uhoi tu ania ton tu ma hian mut pui ngei adu ni anin nei na kha la zo fel lo ma se anu puyang mai in a treat lui thawa ni tin anin huwa ma se zan lamani hi chuan David chu akhuwa hara akhu ha nem tu wen anom pui nu mar tha chu a om pui thin tar ngot maya tuna po hian ama chowin a om le to akhuwa har le ta mar tha chu ko du a han tuma angu matonga a han tho chu mi pakhat alo lut lol mai chu chu tunge kan ti chuan Leona khani chu tiang ang huna Leona han huthot mai chu makatia Leona engi ron ti don ati deuh ha maya Leona chuan ka du hun huna ka kon leng ve theilom lein nei chiat lo mai la in nei ang tholom kan ni a han ti chuan lemin David chu alhim ve dewa chu ta Leona chuan David ipain ka chungchang hi soya neem a han tia David chuan thudi ka soi chuan a thai na kha si lowa Alex te chung kwa thil ti thei tak an ni wangin anin nei chu postpone hui ni se ti le Leona chu khoi chemi lo tura ati te chu a soi chu vek chuan enting Leona hina don son don a kha si ro ni nei e kamalam hunatan in sorbing da zol turan min tia nang mangot ngai tuwa ka hna po thok theilo khopa ko omlo nan min khilani tina soi ta dai maya chu mo soi tin Leona chona zot non le a o ni e nang ma hi ka ngai tuana yom na sa kan ha po ka tho theilo a hlau lom ti na wa na ya Leona chu fo han tuma ma se Leona chuan anin fo mai chuan ro ma an panhi chowin an om sia ain sum zo lo mayang ti a hlo wangin David coffee in tur te neem a han tia o me kavalak sarang si o tin David chu a tho le khia chokala ma chu na wakala apa chu meeting poimo taka wangin a chuak ti khia anom puino mau tha chaw chu ma zanin chu hun ran chang takani zanin a ngei hian Leona chu a zan khatna ka man pui don ani tin atum ro ta khop mai chu ti lai chuan Leona po khan David chu min pui a do ti a khia ma senga tinge tim na ka nei chat le ani na taka chuan nu pa ang kan ni towa in nei na po kan kal pui vek towa a top lama Alexa awangin kam boi deuh ti mai ania tin ai ngai tu awang wanga chutia ai ngai tu pa chuan a pia dewa le khabu in ram that mai chu awa huta David hian le khabu chirlam a pe vak lo em bokatia le khabu lo nei venwal maya tin englam nge mo chiao thin le tin chunam pangchu awa pan na ya a han enden dena atlang puin sum don na lampang thil de ovekani ti chuan a sir dewa chuan le khabu lian lo tak chirlak lo lai ni om tak inkeu de sa lo let bam chu hmuwa hei chu avadang lambik ve ti na han en chianga a phek ma sabek atang chuan han ena Stevie ti hero in ziaka Stevie chu Alexa Biel nu hming khan ni lom nei tin makti tak chung chuan a han keu ta zung zunga
nga tinge David hian Alexa bial nu chan chin in ziana hi an nei ngot le tina kha thiam lowa a chiar zela Stevie nun harsal zia le a thei zia te chu a chiar zela a top lama phei chuan Stevie le Alexa in ton dan te an nun a hlim zia le an hun man tun thin dan te chu a chiar thleng ta zela tuna chuan Alexa khan Stevie zon mu ngai atum po kha alo om vio maya tin a khia thiam pui le hun ho tran ta vio mai ma se khia thiam lo chu David nena anin ton dan le Alex le Stevie in ton dan chu ain ang em maya chu mai ne rovin until a thin te Alexan a chan dan te le David an ama a chan dan te po chu ain ang deuh vek until ton te po chu ain ang deuh che maya Leona chon thil dik lo omani thil thleng pal ani theilon em ni tin a ai chik zok chuan han chiar zela Alex chuan engtin nge poisa ruk theiang karing theilo chu wangin Alexa poisa ruk nia an puna chu ka pom velawa keiman ka ngol pui don ani ati te April ni som pasaria Stevie chuan vai me ma do thin zia le a e pianga mit tuet lak thin thu te ano chu vai mem zuak thin ania chu a khia chu atil thin ti te a chiar zela April ni som pariat an university in donation an online Alexa chu donation penhem berani wanga an choi mo dan te chuta buena to dan te le a chin fel dan te a in ziak vek mai a chiar zela a thian ten tuya hnim hlum an tum dan te le Alexa na kan chan dan te helicopter in thiau kar pakhata an huaya chuta chuan an enkol dan te chu a in ziak vek mai mak ati tel maya heng thu te hi David nen kan chan chin ang mai lo male tlem in adang hlek ti lo chu atlang pui chu ain ang vek maya atia a chiao chun zom chak zwal zela ni chutia makte taka umlai chuan David kha coffee ne na kon leta Leona intura chuan damdoi potel thlap to ma se Leona chuan Stevie dai ri lo chiar me ani ti a mu chuan a phuzok mai a coffee no ken lai po chu a thlau ta hiala chuada chuan a tlake ta chuaya chu vele Leona chu kon hoi chuaka David mela lau thong mel tak mai a mu chuan arin hlalna azwal ta sau mai David mela lau thong mel tak Leona nan mu chuan arin hlalna azwal sau maya David engtin nge Stevie dai ri hi ikol dai thei tin azota Alexan Leona inilo imhing chu Stevie lom tia soite kha Leona mitha chuan a kon lang chuai maya David hian abumani lo vek le engthile motak chu azep ani ti chu a khachiang ta khop mai amu vele a coffee no ken a thlau dana te zep thei ani talo a khamo kholaya ka chhania ka chiar thina angai nom phiana chu wang ka da thani kha paide to tu ani zo ka khoi tin chu sakhan tuma Leona chuan deri chula engma soilo chuan atlan chu puita taxi lavata anin lama chuan a ho ta vata ama chu Leona ni lavin Stevie alo ni rang zo kang a ain zia dana la chuan anu chu athi na lagai lova Alexanen andom hlum ti te nia ani la tuna apa umar valnen hian engtin nge inzomna an nei dan engtin nge an fanu anga lo omwat dan te zo na tam takaneya ina vathen chuan apa hena chuan kalin dai chu akeng pa thil khre thiam lo tam tak chu zo chua vek atum ta Leona iwal ho thon melwe engeni ta tin pangai takina pa chona lo chona Lindsay po chuan Leona engeni ta iwal man ho ve tin Leona mela lo thona le mak ti mel chu an mu thei ni Leona chuan kapa kalaka hian zepin nei ni atia Leona eng thunge mo kan zepang le eng ma zepan nei leinem atia Leona chuan ani lo kapa thil ka khat chuak tho to ani le karla hi kanu ni yam kanu lo ni ta se karla ti hing pu chu I khenga yem tina zota chu ta zet chuan pu marvel chuan Leona hian a khriat lo tu ka khat chuak ta ti a khathiam alu chu kun lapa thok ala papa kapa thodik min khida hun ta thodik ke sei lo chuan khriat chu hun kala nei don tho chu ti hun chuan nang hi ka holhen lo tuang che chu wangin tuna hian thodik chu soi mai ro ti chuan apom dan po ka thiam so kang tin angen le a pumarwal chu noi lama ena angoi de wangwanga chuta aron hoi chuaka
Atrae Leona thodik chu hei hi ni kan ina hian thali bak ira omlo atita pumak vel chuan chutia thali bak kan ina ira omlo ati chia chu Leona chu akhu pazoya athu deuh nak maya linsi chuan Leona tina kan dom fata pumak vel chuan thodik chui khaidu tak tak mo tina zot lia o ka khaidu thodik chu engpon ni se ka khriat phot lo chuan ko omanuam theilo chuan ifanu kan ni lo tina ni mo atia pumak vel chuan ni inu hming dik tak chu sin thiania inu nen hian lekha kan zirng line kan in tonga new year kan ing heng he inu hi chung ko pa ngai mai ni tura ka ngaya ti chuan kan che suala naw hi la lo pa ya chu nang ma hi ni ti chuan naw pai tak sia chuan in nei puya ka soma ma se ni chu Clifton chung kwa fanu ani ti ka kha chuak kanin nei chu anrem te lo mai pon rovin naw te chu ti hluman duwa e ma thlenga men ti hlum chu andu ani ma se sinthia chuan apa nena chuan mai damadila voi khatma min moto lo tu kan in tiama ti chuan naw te le kanun na chu zuwa tu kan ngen ta boka chu apa chuan kan matia ma se aruka kan lein mu chun zum zel a lo wangin in chong sang taka chuan akal nan tatlat maya akon chuak thei to lo ke po mu tu kan ka vakal thei to hek lo chuin chonga chuan e tur petrin tu ompui pakhathi neya chu karla ni karla chu kan lama tanga ni wangin ama kal tlang chuan kan lein be pople ta zela karla chuan inu chanchin min khul thina kein ka soidu ta chu ka soya inun hena chuan ava soi chong le thin ti chuan le ilo piang ta iminga Stevie a phuwa thu te engkim mai min khul zela ti chuan tum kha chu inu nen chuan plan bodun dan tu roma man na kan siam ta ma se inu chu agon plan chu na lama an phale sia nang le karla nun na chan nan ama chu ain pe a khama azong thata ti chuan tu te po chuan inu be ka thita ka chuan karla le nang chuan zui tu ta lem lo ni karla chuan chanchin engkim min lo khila nang po no sen mai ra nia ma se Clifton chung kwa chuan nang le karla chutia himdama an omani tian khriat chuan an ron zon chun zom le ta nangma an zon mu theina nai ber chu keima hi nia ngain keima chop chuan min ron zonga ti chuan new year ka ko omrang chu a him lo ani ti khriain kain son ta chuta tang chuan ka mu le to lo wang che ni i chanchin ngai venturen ka ron zong ngam bok si lo chia huna liam zela Clifton chung kwa po an tla chia ipu po chu alo thi ve ta chu thu ka khriat chuan nang chu zon chua le nge chetumin ka ron kala ma se inom na mun te alo dang lam zo to in chanchin khriat tuma ka be po chuan tu ma in chanchin khrian om ta lo ka thei to chuwa ka zon huwa mi pakhat hian min ron phone ta hlol maya ifanu niom tak kan mue a ron tia rang takin ka kal hala ti chuan ni kho khela vin lo oma email ka mu chuan sin the email ka mu ni chu ba ka inuin apek che pen kha an chartel thu min khil boka chuta je chuan ka fanoi ni ti ka kha chuaka ma se afiale zolnan DNA test kan nei lia a result tang chuan ka fanoi ni ti ka fin fiale ta zelani atita Leona chuan ani chuan ka hming dik tak chu Stevie ni mo kanu tak tak chu thi to mo tin a phok khop mai ami tu lo luanga Lindsay chuan akwa chuta pu mavel chuan a sei chun zom lea ni som chung dam doi nai oma ti chuan i ron harata ma sei khriat na i lo tlak maya ti chuan New York lama chuan Stevie ti hming pu an zon thu le Washington thlenga an ron zona wangin i hming hi thak a thwa ka ti ta a i hun kal towa enge i ton ka khriat lo wangin nun thara i nun theinan Leona kan ti ta che ni chuan kan hmu tir chu khan thrimoi deuh mai in eng heng hea chu doctor te chuan min pe a chu po chu i khriat na ti thak le tu ni kan lo wangin kada thada da ya ma se tuna chuan chu ka pek le le che hun toin ka hria atita chuta thri chu ron la Alexana pek khani a han hu che chu khriat chua nei wai maya tuem mo chuan he thri hi pe ni a ok tir lai te
mà sẽ khuyết chiến mai khuyết na trong xuân là bố để đậu đuốc nghỉ hiền là khía tu bẹc nghe khơi muốn áo nghe anh tích lại khan nghe ở khuyết chuộc dấu ta lâu chúng ta rằng rất tin đây rồi khá kêu và Stevie thì Indiana bula chia chuan Stevie thì cho han ziak về đây anh cũng ziak chuin ang chia mày chú về lại Lindsay chuan Leona ita này hi tí na phok ta khóc mày Leona chuan em mà suy đầu kêu và chia lại zela chúng ta khuyết nó cho rồi in alo le trần ta Alex Khan chan him thin dan te Chicago huna an zin tum te chia thleng zela chúng ta chia chuan khuyết chuak lại ta pheu ama ina kala Alex nen zan tin an in between local ve tu ha do thu te ma se local tu ha ati ngam si lo thu te ti chuan hotela mi sual aton dan te le khata tonga engma khriat chun zum tak lo dan te chu angai to na chuna kon let le to zut maya kha thil thlenga tonga khriat le chun chu tuna a na chung kwa te hian an lo en kol dan te tu te ngen ni khriat lo dan te le pumak vel chuna pa ni thu soya Lindsay po chuan unaw nu ni thu soi boka engkim chu a in dot chuan a chui chuak le ta vek mai chu mai ni lo Alexa mu ma sak bek tuma Stevie tia lo taka akon pan dan te le ma se ni chuan Alexa chu tu nge ni a khriat ngai lo dan te beidong taka siam dan te le ma ni loka anin nei na huna Alexa chuan Stevie zonzel chu a beidon san tak thu a soi lai te chu khre chuaka ke ma hi kani ama kha Alexa kabil pa train kha ni chu khre chuak ta vek mai khoi oma tel tuk chu ngai na khelawa Alex chu mu le wa ta duwa engkim a khia to thu khila ngai dam dil te du ka khre chuak ta ka khre le to Stevie kani chuan Alex kha ka mu le du ni ka ti be donga ngai dam dil ka du ni tin tong chuak ta Lindsay chuan tuna hian kan be thei rang halom kan bianga engkim i khia le to thui soinga ani chuan ngai dam em ang che atia Lindsay hian Alex kha du bio ma se Alex chuan adu le velo ti kha chiang towa anaw tal chuan anei le theinan atram pui du ni chuta Stevie chuan a phone chu phonga Alex chu call tumta heti lai taka thil thang ve mek chu Alex te chu birthday lom na hun kha an mang meka lai khon hu de wa hian mi pakhat hi local ve a aming chu Tristan ani ani hi pulin kono fa ta zinga mi ni ya ama chu hi nupui fanaw la nei lo om chuna ni he he ya apa lin kon tan chon thil pek lu tak mai ron ken saka bidang ho zong ken ai chuan a hlubi ka chu an huin an en thap maya an ngoi deuh dak hlom bok ma se apa nen hian in mil chia lawa chu an khriat beka wangin chutia thil pek lu tak mai lo keng chu engama tak be se nei nianga tin apa chu adu sak ve khim jok nge khriat tum hian an lo en thap maya apa chuan nupui ne tum le tum lo alo zota ma se Tristan chuan zoi te in ka du tak nei lo tu ka min ti tu kha nang mai ni lom ni chu wangin tu na taka nupui nei ka tum le tum lo thu min zo le atia apa ring kon chuan eng thil moi soi kha mei chia khai soi chuak ve zia kha nu khai du tak tak mo kha tiang mei chia kan chung kwa lo loi lo tu kan ti reng am ni ti na vin ta thot maya chu ta mi dang zong chu hla ven an ngoi dak mai ma se Tristan hi chuan apa thin ram hi atong jing towa enga wa ka ngai lo nili chuan Justin hena chuan tunge chunu chu ati wata man lai thil to mole ka pate hen mei chedu deuh mai nei thuina ma se kapu hian nei a phal lawa tun thlengin alalung oi theilo ni hi atia chuti lai tak chuan nei then kha kon ding chuakin apu chu thil pe ka kon pe veta lung hluwang tak mai le hlu tak mai hi ania chu amuin lin kon po chu athin rema ziom dewa nei thana chunga chuan alom hle mai nei than hi apui ting to ria vina khria a training zo tang khan voi thum vel chu apunen hian mi mal takin anin hu to nge nge ya nitin mai chuan apui tling so tak yop hian a khria du sak to vio ni kapu i birthday man pui theilo chen kum sari lai kom to chu wangin he thil pe khi phu ni tuna tang chuan i birthday piangin man pui tur chen ka kan kal zia thei tuang atia chung thu a han soi chu Lincoln chu alim em maya ani le I training chu ngai thil ton zong te kha athi thinram lo chemo a han tia teulo mai ka training chu nga ka thil ton zong atang khan tu ma hi kan husit tu ani lo kan en hiam tu ani lo ti te ka zo chuaka
kalom zo khopasin atia Lincoln chu anui deuh ta sang mai chuta kapu Alex po kon kalvesin tin Alex lam chu ko ka Alexian Stevie azon don to lo thu soi tong khan apu chuan ngai damin chung kwa along lut le khania chuta Alex chu on kal hnaya athil pek ken ve chu awa pe a chutia atupa te panhi adu sak em ten thil pek an han pe chu alom hle maya anni panhi hi ain nga na ania Alex po sum don alian tham tak ain kol tan pek le aglo khok mek bokani ti chuan an thun na mun le le an tum lai tak chuan Nathan chuan Alex lola ding te atia chu vele Flora le Gillian chu an hlau thong to khop mai Nathan chuan enge soidon an khelok sa tlat Lincoln chuan enge nita atia Nathan chuan ni thom kalta khan Washington a thil khriat paneya chu chu soi chu angai tlat atita ka khriat chu Alex hian an university tan dollar mak to duai khat le chan ve adonata chu poisa chu anu pe kheni atita chu vele mi zong zong chon makan tia chung koin an ensan laya chu tia lo pui chu an chung ko kaldan kal tlat ani an chung koin khremdan la hi taksain sui sa zongin anti thin le ngala Lincoln chuan a fin fi nai nem ni a han tia in ring tok tak chuan kanei lom tin Colin lam chu hoya Colin chu lo tho chuaka chuta Nathan chuan e thil khriat soi chu hun tae atia Colin chuan ke hi Alex classmate kania thamasa khan Alexian kan university huai khot pauti pakhata dolong mak tuai khat le chan ve adoneta hemi awang hen choi moina podong he he ma se soidan chuan nu pakhatin ama mingin adonate angina soya chuno chu hei hi nia tin a phone thalak anei ang te po chu a met chuaka khami tuma than lak te an choi moila ya than lak te le adang dang po chung jinga chuan Flora Island na po chu om ve a Flora Island na amu vele Lincoln chuan Flora lam chu hoin thin rem takin amela chuta Flora chuang takin Lincoln ma chuan a kon bok khupa min ngai dam ko thil ti sol to chu ke ma he kani ke ma hi min khrem don nia tin a ngen ta Gillian po chu kon kun nai ve a kapa ke ma zo khi thiam lo chu kani ka fa pa tok ne hi top se ka du wangin ke ma ro man na ka siam ta ni atia chu thu khre chuan Flora chu lom ple mai apa sol chuan a kon chana chu chu soi lo ati sual ni mi lo chu ama ti sulangena kan soi ta zo ka apa sol chuan a mangai zia le apui tlin zia a khia makati zo ka ni ma se Flora chuan ama zo chu thiam lo ni thu a han soi le a Gillian chuan ngoi tu kan signala chuta Lincoln chuan kuna chuan thutluk na kan siam ngai ta atita ani na taka chuan ngai dam mai te po duwa a chan chu Alexa chu atu paduat berani sia mase midang anom veveka angai dam mai chuan an chung ko kaldan chu apal zut ani don sia chuta Dexter chu kota Dexter chu an chung ko thuron pethin tu nia pa upalam to fing tak mai niin an chung ko ta na kan om takani Dexter engtin nge kan ti don le tin Lincoln chuan an rona a chung ko dana chuan chung ko engkai khoina dan bo chia piang chu an din hun pa ngai tongin step khatin an tlania manga ten thil ti sol to chu minute som panga chung khrem na pek tu ani bok tina soya chu thu han soi zo che chu Alex chuan Nathan chu ena alo nui deuh sang maya Nathan hian a elani ti khia he thilawang hian apu du sakna po an lo pha ton niin Nathan hian a kheboka chu vele Lincoln chuan chu khremna chu tuna hian kan ti nga langai mai ang a ti tamaya a chan chu ti vat lo chuan midang ho chuan adu sak big nia an ngai a hla uwang ani Dexter chuan mi parok chak mel tak tak mai le insual thiam tak te chu kota chu vele Alex chuan apu hena chuan khongain kanu le pa ai ko onge atita Lincoln chuan nilove thil ti sual tu ngei chu khrem tu ani atia Alex chuan ma se kan chung ko dana chuan an tong ai tuang don om phot chuan pomaniang ti ani kha atia Lincoln chuan chu chu khriatin chu chu indu thanna ni ro se atia Flora chuan Alex angai lo ke ma ning kan mu chon theilom atia ma se Alex chuan nilove ke man heng mi te hi ka beyang kan chung ko dana chuan min sui sak tum tu te hi kan lo in veng ve thei ti a omalom chu wang ke chu ka in veng theilom heng mi te hian min sui sadon le nem atia
chuta nei then chu nuya a chan chu a deadline he tiang in sui sak ni lo mu to a rawalin mi pang chu manan hne ring lova mini som panga chung sui sak chu an thi pui lo chau zela damdoina khwen halan ni nge nge bok chuta le Alex chu sui sak na ma chon tur chuan chung mi pang te lam chu pan ta anau te mei chia pali te khan nilo master kan ron puyang che an ron tia ma se mi dang ho chuan an ron danga ma sen dang hne lo mi pang te bei tur chuan an vatlan phaya an zinga thiam ber konan chuan chung mei chia te chu alo ma chon wata konan hi kumsum ni pang kan ni tongin an bo chung ko tan hina thoka ton ma chuan in suala poisa lo thena nia in sual chu thiam em ti khiat chung mei chia pali te po chu pakhat te na tuk dal zela selin chuan konan chu a han pe ta a se a ke chu lo man sak le a hmaya tak mai chuan nek pop atuma ma se Alex chuan konan lampang chu panin apuma tak mai chuan a pet sak ta pop mai a chewang lu tuka tungen iti po khem han lo ma se han hoi chuaka Alex chu ni konan chuan Alex chu phalna lam ha saro chuan a khoi let mai ngam lova Lincoln lam chu hoya phalna deal ni om tak khian amela chuta Lincoln chuan i khoi thayang ti ni om tak khian a kut chu a ron thak chuak ve boka Alex chuan anau te chun that lo angai ven wata kan try master min chana kan lo me an notice pa Alex chuan apu hena chuan kanau te hi ngai dam donia kan chung ko kalphung hin na khoi ve chi alova atia Lincoln chuan a thalom ma se khrem na chu kalpui zel tu ani e atia chuta Alex chuan anau ten hena chuan min lo pui to lo la min lo en top ko min pui hi phala ni lo atia chuta le Alex chuan chung mi te chu bei tu kan hanin siam kan vela chuti lai tak chuan a phone chu lo ri tat mai hetiang ang hun pui mo lo tu ka te chuan tu manan phone an ti ngai lowa silent in an da vek zel Alex chuan a phone chu phok wata me hlum mai han tuma ma se liona ti chu lo in ziak tat mai maka tel tok chu en wang maya midang ho chuan ati nge me to vat lo alak vai chuan Lincoln a thin ram zual ngotang tin an lo en thak mai Alex chu ai ngai tu wanga chuta phone chu la ta nge avan poi tak em a thin ram zual sot don ani kha ti midang ho chuan poi an ti khop mai hello a han tia Alex kema Stevie ka kha to nia engkim ka kha chuak to lo tia Alex chu fel hai khop mai Diana nang ma mo a han tia okay ma kan hun man thin dan te men san chua dan zong te engkim ka kha chuak to ka bial pa chu nang mai ni khongai min ngai dam don nia ka lo te thin dan zong che kha ka ti bei dong chia ma se min ngai dam don nia ti in Stevie chuan a soi tu ang chu tim na nei mi ala vena soi chuak ngal pop maya Alex chu amai mi chinga alom lu tok chu a mit tuiat la soi mai tu po hello angoi wanga Alex min hoto em ni min beidon san to tak em ni tin Stevie chuan a zot lia Alex chuan holove kala beidong lo tin a chang ta ani le Stevie min lam mangai tin em ni tin a zot le ta Alex hian chu zona zo chan tak chu Stevie chuan a lam mangai tak em ti kha a chian to lo wang ani Stevie chuan mangai e nangma chu lom pa mangai kalo kha chu kha ka te ni min ngai dam don nia ibulo om ka du ni khongai in hule awatang ti na changa Alexa alim lu tok chu ami tuet la zung mai ti chuan le a chun zom chu episode tat le kan ti don ni o